Elizabeth Rick Sullivan listia an ko hi August ni songpali kumsang khasakwa somriat pathuma alo pianga apa hi Rick Edward niin lisilo chor chwa dan hi shia tura tamlu tuklawa Gokdon High School changin kumsang hi pakhata a graduate a chiante chuan me chefing le thiam thil nga tak mai lim thei tak le ngaina tom tak niin an soya lama ngaina hleya a bikin bale lam hi nomati zwala thuze alamatuin a puitlin huna chuan thuziak mi ni po atum china ni puitling tak tak tia chher thei ani nuwa chuan Norfolk Virginia chenga a chena mun hi Navy ho umna Naval Station Norfolk nayaniya he base hi Covela Navy base liam perani ome Virginia umla hian Navy ni lai mek Matthew Sullivan nen tongin an ming top ainang kher bok nen anim po ngal leya Matthew hi Norfolk Navy main Minnesota china Liz nena aning ngai zon nu rei lote a Matthew San Diego lama sonania aning thaklel ema wangin shan an she bok nen Matt chuan Liz chu inai puya soma Liz point lo ovein cheng dun turin San Diego lam chu an panta a anin hual nu rei lote a hian Liz chuan nawa paiti a she chuak nge ngeya an lim dum khop mai mase an lim na chuan re da ita ho lo Matt chu tuipui rala hun engemu chen a mana ngai dona Lisinau pai chung zong theilawa anin mu meu chuan an fama saber tur chu apiang to a thlasom nuwa chuan Matthew po Lisle an no te ke anga chuan hun mang vele theita a mase chung ko pa ngai takangin an ko sa theidone mo an ti lain Matt chu a na wang bukin tuipui ra lama chuan aliam le angai ta ni Liz chuan an fa pani na apar chan le mek boka Matt chuan she tak chungin akal san le ta Liz chuan ama tein an faro piang to le lo piang tur tan chuan nu chatak ni tumin a beve chaw chawa ama she tu te chuan meta omlo chung poin a fa te tan chuan nu chatak le nu ni thlin tak niin an soyani ron ho chang nei ve ma se a hun tam zok chu Matt chuan toipuya a man china wangin Liz chuan a fa te nena ina chut chuta rual polo lutuk chu kho har thla ka tiin rual pol ve deuh thei in be sein an fa te le kang deuh nu chuan part time na thoka a thona hian a fa te chu a shwai ve mai china ni tarmit zorna dora a thola hian mi pa pakhat nei than nen in tongin chian chata kan ni zoya an nuna har satnan to te thlengin anin shil ton chin nei then nena anin kom no hian Matt po a na changa let lein a na thela wangin Liberty Station San Diego a chuan anin sona Liz chuan an nu pa rawrwa po a fate akil koi nem zoka wangle pa tel lo tluka enkol chhaw ani wangin fa enkol kunga ti dam bik le dan som chan bik tew anei chu Matt chuan sheve hek lo le a omlaina na chuan a du dan le chati zongin a fate chu a enkol china mase ti dan alawin an to lo wangin thil ti thlip thlep chin Liz chuan boi thla ka tiin an nu pa po anin khak pha fau china hei baka hian Matt hian driving license anei lawa nu bera boi changa mamo lam khoma alo chok ringot po lisin a thlak hlel lain ama zok chu kar khalin an chung ku mamo lam tura chho azela ngaya appointment poimo poin ama vekin Matt chu akal puya ngai chin bok nen boi thlak ti changpo anga chin hle August ni sompan hi kumsang hi sompali pathiania chuan Matt chuan Lisin hena chuan anu bial pale afarnu ten reilo te chung aron fin tur tho shila Liz chuan nu pa soidun le inronom lawa inshil sha ringot chu alom ta hau long maya medan an fate enkol nalama apui lo niin an sha a in chung khor enkol le mamo lam le an dam lo ni khwa a dam doina pa ber thlenga shwaya ngai laya midangin aron fin deuh thut tur chu a shil hai thla ka tiin metan aron der velo te chu alom lo khop mai ti chuan aril ruti thoven nan tiin a chiampa nei thana ina chuan kalin a har satna te chu shila zana poryak ngalin atuk ni som pathoma chuan Liz chuan ka honga ka thlen hun emo arem chanda nangin chanchen kalo shil don chinya tiin akal santani mase khothim thlenga Lisin chanchin a shil lo wangin nei than chuan a kolta a
Lis chuan man mo deuh hian ka kalangai tiin phone chu ada ngal daya Nathan point call zui lovin Lis point a call letter ring lovani atuk October ni song pali thole ni a chuan metanu le anu bel pa ba ka afarnu te chu Lis le mete na chuan an thlenga Lis chuan a biak zui lo wang le a message tak nial po atlang lo wangin Nathan chuan Lis chu a kola mase voicemail a atlang dai zela arel nuam lo chuan met chu callin Lisi chanchina zota a mase met chuan October ni som pani bak chu a mu to lo shim thuin a lo chang ta ni Nathan chuan thil diklo om ngei ni a hriat awangin police a Lisi bo thu chu thlen ta a mase ni chuan aron ker le mayang ni vel ngak la aron la ker lo chuan kan ngai to chadon ya tin an lo chang du leka met le a chung te chuan Lisi om lo chu rilunum lo na thama po an ngai lo ni ngei turani tu man zun zai reng an rel lovani lung oi lo chang han ria chwa zeu chu nei thin ma se ni le a ai tam hi a fa te la kal san ngai lo wangin a na tho pui thin ama she tu te le nei than ngei poin a chan chen soi lova a fa te a big bo san dai hi an ring thei lovani Lisi chin sha tur lova ni thum lai liam le nuwa chuan nei than chuan police ko lein hemi chum hi chuan police depo mete na chuan an kala Lisi chanchin te chu an han zota met chuan nei thena shil ang thau kha lo chil velein police te chuan anin pon vel te chun han endeka garage chuan Lisi kar chu chatakin alain park renga garage chunga chuan dar thalang lian tak mai ke ruau hi oma di freezer bokin a chunga ruak feka engma rin hlel tur omin an shilavani met chuan police te chu alo dong song chain anu police chuan amadu thu ngeya a chwa sanarin thu soya a chan chu a suitcase le a computer omlova a chanchina ziana a journal a chhara chuan annu pa join account a chingin dollar sang khat somsari le pani chula chhuakin ama li se kauna a thun dai thu te soya police chuan meta thu soi chu adik nge em tin Lisi bank account manager chu callin anni chuan meta soi chu adik ti an lo fin fiani Lisi bo thu hian atira chuan ngai vena hlo lo leya social media poster anilova anveng chung chanchin thara bak puan anilova mi bo le khan tara metle achung te poin andu tok fiaw ni turani hetia mi bo le khan tar nu hian mi pani te chuan le sang tak an mu thun soya pakhat chu police officer a duty lo lai ni yin Lis chu soccer field ta a mowa a mele phel deuh phunga anin be nge ni in a soi boka Lis chuan a phone ati bau thu le zan masalama chuan parka aria thu soya a thu soi hi arin tlak le tlak la wero chu shiatanin sui lavani pakhat ve thung chuan San Diego airport bula chuan Lisang dewa moni in an soya mase alo ngai ven sui lo wangin achina shia sui lo tho a soya met chuan an nu bang chung chang chu soino mati veu mati turin an veng chung chanchin bumi te hne na te chuan interview nei deuh renga Nathan phei chuan atira ngai saklo viau si tin a ei lo ro to hle ni police ten thun zo fia poin Nathan chu medang min a chung du lawa hei wang hian met nen chuan dot soilo test na nein rim ti le tilawan zota met chuan rim ti thu soilain Nathan chuan ai ngai to tur thu chawina changa met chuan test chu nein apal tlang thlap boka list chunga chuan thil chhalawa ti lo thu le amadu thu nge chwa sanani thu a soi bokani lise journal an chhar chang hian nu chui tu te chuan anuna thil thleng le aril ru sel na chu engchen nge ni ti te an she thaya phek pakhata hian riru lamdam launa borderline personality disorder anei ti ain zaka damdoi po a emek tho an zak bokani phek danga chuan thon thu toi te zakin me che pakhat hian anun shi om laka ta chan chuak tu pasal tha hi tunga an pani chuan California pemin vanudu om takan neya masen nun chu alim lo tel tela chunu chu achung kwa ta akal bau ta dayani ti hilawin zaka metan li se chanchin a soile li sinun le he thun thu hi ainang hleni a journal changbok chuan tindera anon ruak no khanan mi pasang sanga bechin ti te an she chho ta zela
mi pa pakhat Steve Sutton nenin tungin hepa nena atakanin mu no hian mi padanga biak te po aban sana angai sak zui to rawani Steve chu duin mi pa in ring tok tak mai mahuna tana engemot tak len chuangei tum mi ni in asia a ama chuan tumru na le a aya cha a nunzel du na anei ti muwangin Steve chena po akal fawa he chena ina hian roommate nei in a roommate bial nu tenen an ko sahavani jum khachu lisi chu Steve motorin a ina kal leya pona akara parka Steve champa bial nu chuan lisi kar hnunga note chutna ruak chu muwa pasal nei lai ti asiat velo wangin afa te chungai saklavin an mani chawin ina kalsana ngain Child Protective Services CPS lam chu kola CPS lam te chu zanlaman wakal chuan engma thil diklawan hmulawa lis chuan pasal nei lai ania angai zong motora a chwa hlanin a pasal chuan an fa te chu alo umpui thule an mani kalsan ani lo thu soya CPS lam point engtin man ti zui lawa mase danang takin a pasal chu tu emoin an fa te chungchanga chuan CPS kawan ni thu an shil shiat ve ngai thun sei chuan lis chuan midang ka changa ngai zonga nei ti a pasalina shiata hlau ema wangin ngen ngol takin a pasal chu amana shil tur thu soin an ni chu a not ho thei shama me chuan a shedon thau thawa shiata wangin a chente mutura chuak metaron ho chu ngai zonga nei thu chu a shil ta nein lisi chente chuan police ten shil ve bokani police te chuan me chu komin anupuin ngai zonga nei ti a shil chuan engtin nge don son tin an zota me chuan makkati shan lo kumkha chung chu nupa angin kanom to lo shimshima khumshana kan muwa kan chan kumla athu mun lawa nuninang lo tak kan mangani tin asoya lisin awire thushil po hian ama li sok chu ache boroin gara chedar thalang ke themte chuan ain zai ni yin asoya ni hepa Stephen soila hian police te chu modu reng lo maya an mu poin engma soi du lawa police tho puile polygraph test nei po adu lawa lise pain bia ka tum chum poin aluyar chuan alo chang dai maya anuwa hepa hian lise bawa changa thlakhat nuwa chuan lis inti hena changin email adon thu asoi veta a mase chu email chu lisi email man chin ni lavin email id chu Badly John Girl inti niya chum engama sa chu Liz Sullivan anga insoin Steve chuan email adong chin niin asoya Lisa nenge yemti fianan Lisi chawina shia tur zona azota mase maktak main Badly John Girl chuan aron chang dikthlat maya azona chu enge ka birthday ya min pek ti niya ron chang tu chuan gambi ki chen tin alo changa a chana hi dikani mase no chui tu ten email id chu ilanayem a ip address changin a chui theangan ti chuan Steve chuan ka delete to ti na lo changa Badly John Girl nen chuan anin bitak takem ti po a sha thei talawani police chuan made a cell phone record chu enveshim shim chain an sheta a courta phalna an lak nuwa chuan made phone records te chu an han enta a heta cha hian me chu ain suyang ain lisi uire na chuan ati boy hle ti an sheta ni lisi bo maluk September thakhan me chuan Steve chu texin lisi hian chena thar tur amamo watang ti te yichin khan ka soi mai daya in STD kai enkol 9 mamo chuan damdoina ka thokania ti te athona metan lisin ngai songa nei ti asiat nu po hian lisle Steve te hi anlain kop chhun zum renga phone ate anin bechina met hian anin biak na te hi angai tharuin anin biati asiani ngei turani September ni somni pakwa kumsang hi sompalia po Steve chu met chuan text lein voina I be thei hlawani mo kalumpui hle mai che tiwa thona October ni ruka po ninchin loka inin biak na kha acha hle mai ti te atuk October ni sarya chuan karon biak bwale che wangin milau she thiamla reilo te nuwa asum zong zong a man theilo turin ka siam fek dona ingai sak tak takani chuan chomai te che ti te a thon bokani heba ka hian Liz ne na anin karpo an shat beleta a October ni som pathum kumsang hi som pali Nathanan Lisi a mo nun berni khan
list chuan in chine chungchanga puitu tur divorce attorney bia a metan atibwaya a naile theilo na turin restraining order dina lekha le in chinna lekha filapa attorney a mona man po hi meta credit card mangin a pe nge ani hemeni vekhian met point chum ni ngot chu police call ti an che theya achum khatna chuan met chuan anupui email le a journal a chhera wangin anupui chuan do ta puin mantira tumdon niya a sha thu thlena achum ni na chuan list chuan annu pa join account changa dollar sang khal chuang alak chwa thu a thlen bokani hemituk october ni sompali hian a credit card history changin met chuan carpet ti finality an shele ta a lisi bo changa thakhat nuwa chuan plastic wrap lian tak mai in sakna munan man chin chu alele boka met chu engwanga hengthil te hile nge ni anzo chuan ani chuan carpet ti fina chu anu aron thlentir khan anin ti fina na ale ani thu soya plastic wrap chu anu te hau thomno chu an ina alen vek lo wangin plastic wrap manga tuamin storage ha ada thu soi bokani met hian lis hi a ho hleni turani Facebook a list nena an thalak song song a delete vek baka lisi chante hau chu a unfriend vek boka lisi bo changa thlathum nu loka chuan met hian anina chuan me chhia shwai lota a fate enkol saktu tur a chian nu nei thu soya ma se a Facebook status chu tu emonena in lai china nei mek in a relationship a ada a met chuan malama panter to ani melani thara zela kumaral zel boka lisi chanchin shiatur engma ala omlova achin shiatur omlova abau nu kumni na chuan metan a chian nu a fate enkol saktu turneya a soi chuan a fa pai tlat maya heta hi chuan met point thu boy tum to lawani october ni rok kumsang hi som paruka chuan lisi keisa li detective chuan phone call dongin San Diego a Liberty Station tuipui kama chuan mi charwangan char thu andung ta a herwang hian jeans ke kor hain korluma ha a kele lama chuan but ukabuna ruangan charna hi list le mete chena ina changa mail chan ve vel le ka hla ani dental record changin herwang hi list Sullivan ti chiatani ya autopsy nei ni chuan examiner de chuan list chu vi ni yen waklumani thu an soiboka ataksa chuan mani inventum na niom tak chemte zaina engamaza ta oma akhaberu chu atliak bokani nu chui du de chuan makti de vanneya liserwang charani hian ama monhnung bertu nei thanan athom nu ha ka soyang cha kha ha a ma se ruang endik tu pathologist chuan ruang hi kumni kalta ruang ni lovin thani vel yam ta tha chawa ang tin asoi sia liska kumni chung kha alodam rengzok nge tlanbo ni se engatinge San Diego hian ala char char ti chu nu chui tu te zona ni ti chuan me chu shi shat ve shim shim chain an sheta a liserwangan mu thu te chu an shila met point poyati ve mel leya ma se police terin thel tur tok lekin met le achung te chu liserwang charani changa ni thum nuwa chuan Maryland lama an pem ta dai maya anin ruak chu forensic mithiam te nena endik narim changa man hlo an tum ta ni dilnan thelu chungin investigation an kalpui chantira lisi chanu kolondra chun koma kumsang ni palia no chuin han kalpui tir khan kolondra chuan lis nena anin biak na nun ber chumin lis chuan metan tha awau thu asoini ina soya ma sen in biak zan chu engzan ber nge asia to lo thu soya akol loka en puin engma alang bok silawani ti chuan kumsang ni som paruka kolondra e an kum le chuan ani chuan a sha to thole whatsapp azok anin biak awangin kolok pa nga ya alang lo ni na soya anin biak na call history nen thappo mu tura la oma lisi Nathan ina changa honi daman mu nu nun berzan october ni som pathum zana nge yalawni court phalna ngein in chung chu forensic mithiam de chuan an han endik ta a bolin chung chu luminolin an han the a thisen hi engang point tifai ma ila kan thisena ayan kha alari velo wangin luminol an the khan alo de pol ta china chutyang cha chuan bolin bangle chhuat te chu ade pol ta chuai maya
Bualin ketana an han cheddar chu among lama chuan thisen ro to alo tam hleya chung thisen ro to te chu lisidna nen po ain mil chia bokani me chu man to ma en dulain fin fiana chazok tanga an la be se wangin ain chunga thil hluile bungrua man lo andana chu an en fiale ta a heta hian sipai hau man chin chemte thlete thayang kha an hmuwa thisen ro to niom takalo kai boka lepa endikani chuan chemte a chuan lisit hisena kai ti an she theya he baka hian meta thisen po akai ve pokani heta se chuan an fin fiana nei chan chanin Matthew Sullivan chu lisit hatuarin hlel thuwa an man ta a February ni somni pakhat kumsang ni somnia chal nei chan ni yen an puna chu met chuan apom lo thu soya prosecutor re chuan fin fiana chan chanin meta poi khoina te chu courta an puanga mase meta lawyer chuan liserwang endik tu pathologist chu stena kavin liserwang chu kumni malama thito ruanga ngem ti te zota ani chuan arwanga chang chuan thani kalta vela tha an zok thu soyani hei takhi thilmak chu niya mase prosecutor re chuan thil thlendania an rin chun soida a lisi bawni October ni som pathum khan lisle mete chu ngai zonga nei chungchanga in havin me chuan list chu tha awawa tha a awaw thu hi list khan a chianu kolondra po a shil ngeya meta lungdam theilo chuan list chu a military chemte vitin manrua engemu mangena voboka arwang chu plastic wrap lian chataka tuamin kumni chung chu freezer a ada chani anring tabera kumni nuwa an ina changa lalote tuipuya pai chan chu anin sondona ruang nena inson chi ni lo wangni in an ngai bokani mase me chuan kanule kanaute ka fate nen kan cheng hawa engtin nge ruang chu anni shat lovin ka da reng thayanga tin achang ve thlata mase prosecution lam chuan an bungro man lo an da na storage cha chuan freezer chu ada nin jinga jury ten ani ngai to nuwa chuan fin fiana an nei te changin me chu lisi thatu nge ani tin thiam lo an chan tir ta a just chuan kumsom paruka changa dam chung lungin tang torin achung thur saktani tuntheng hian me chuan list chu a tha ne lo thu soya polygraph test te po kapal tlang veka lisi chunga khan engthil ma ka ti lo tin ala changna hleni tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan mila subscribe ve turin karon ngen cheni